Voin chu thlo ma lama kong siam pa in kal vele a ka ma ruama hian an tram te kan the velenga vai an chi tin ka kan thlai chi thlak te tro to nge tro lo ti te pokan en fia dona tin hei ka ma ruam hi chu ka lo a po hin ram chang thalai ania leilung po hnong tha ka lo rau rawa hian ka nan ruam ka ti mai a hela hi chu ram hi a hnong tha boka kal tha don ani kal tha zelanga kan huang hian kang tha boka tin ram chang te mai ni wang hian lai hi chu tha em mai thlai hmun tan ka da sang dewa so thing chin ka chak fu ama ro chu a than deuh wang hian thlai hmuna ka da mai te po lo tro ton hi leilung a hnong tha boka kanan rom ka ti kha minga pu zo don khop mai lai te po mai tro trane lai po tha don khop mai kal zela helampang hian ingen an ve don lema kan mai tu hi heng po lo tro ton hi valom om ve lama te po tro to heng lai po tro far to mai an tha don khop mai kanan ruama nge thlai te pon an ngei don an enila mun re hi dik khop mai helai rom hi chu an le kang tha mai sia lam chuan chung lama khian so thing ka ching dona lai ni kang lampang a hian vai an kan thenge ruama tak hi chuan kan the to tria phot lo chuan the non vakha atam lu tuk chuan fulowa vau sil san mong oma vai mim an la tro chi lo vai mim hi engen an kan ha chinang kangwar kal sikut te hi mang du te maina mang ka kho pa de box si chang il vel vai mim la hian tua tro don tran ni vai mim po ka ha chuak nol mai chi le mang lampang sira po hi khai vai mim pon lo tro tran don hi dam chung kar top lama chen lang far to ro tui ten class la sen kan hi lei hi kutlong hai po hin nong dap me lai room hi chu tha te mai ni thiên mal som na te dong chau tu rai ngai la thai te po thle tu ra ngai